And at the ninth hour Jesus cried with a loud voice, saying, Eloi, Eloi, lama sabachthani, which is being interpreted, My God, my God, why hast thou forsaken me? May God bless you. Amen. Tin, Beliang mun hun lai chuan Isua chu aw ring takin, Eloi, Eloi, lama sabachthani? tiin a au chhuak a. Chu chu ka Pathian, ka Pathian, engah nge mi kalsan? tihna a ni. Keimah avang leh keimah tan a sawi. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.